thon thu ngei nom deuh kan ngai thla le anga chumi ma chuan alo ngai thla tu te min le subscribe lo te nom chuan kho ngein ka channel hi min lo subscribe pula kalom hle ang ti ha karon sei tel masa ani e kan thon thu ngei thlak tur chu daylight ti ani man lai hian lal in moi em mai hi a oma akiang sir le lama chuan thing mun chha ro pui tak mai hi a oma chulai a chuan lalpa le ami poimo a kom thin te chu sapelin an chuak thina lal in atang hnai te an kal thina ni api alam chu a cha tel tela apik tel boka api alam phei chu apik turu to em wang chuan tu man enge omang ti po an thelo hiala chu tiang khopa thing mun pik chu ani chulai thing huna chuan ferry pariat te hi an chenga an jinga pasari te chu ferry fel deuh mai an nia chulai hmuna chuan engtik lai poin an omani ferry pariat na ve thung chu aswal hle maya chulai hmuna chuan alo om thar ve chau thunga a thalo ber mai chu chulai a ferry fel te chau chuan ferry ani ti an hria ni midang zong te chuan doi thiam pitar ni tura an ngai vek hiala ferry tha te chu intereu te thareu deuh te silver nol kung koronga te le inchi hrang te an chenga ma se ferry swal ve thung chu chirdup le hmun ber chep chup omna hmun thimrui me a hian a cheng thunga ti chuan lalnu le lalpa chuan no te thar du om tak avoi khatnan an nei ve ta a anu pa chuan an fanu minga daylight kho eng an voa a chan po a tha in adu om em wangania midang ang pok chuan naw hlan na hun serte an mangin an lom ve a chutata chuan ferries te po chu an om ve ni a chan po an som ve a chan po lal ina no te piang te hlan na an nei don rengin ferry fel te chu som tel an ni ve sia thina an ni chuan thil pek tha tak an ron keng tel sia thi ti chu mi zong in an thria ni ma se vandoi thlak tak main tu te ma chuan hmun ti chep chu pa ferry swal chan chin chu an lo hre ve lova ani chu som ve po ani lo reng ani ma se som ani lo chu alom hle zoka a chan po thil thalo le thil ngei om ti adu sia som ani lo chu chuan lamata na man arem chan pha don hle hian a hria ni ferry fel te chu naw hlan da hun lom ni chuan an lo kal veka panga te chuan thil pek tha tak mai te chu amal te in daylight in hena chuan an ron pe zela chu ti lai chuan an jinga ferry pahnih te chu mi khwal dang te kara chuan tu man an hria theilo nan an om daya chuta ferry swal chuan an om to lo emo atia a ron pen chuak ve ta ngala archbishop in no te chu ama enkol tu tur hena pek alo tum lai takhi ania chu ferry swal chuan a hani ha po tolo na lang duai a nui vel song pa hian ka beng hi angong te wa in bi thiang him kha no te ming hi khongein min hril non le thengem le an ti vela bishop chuan theite re nge nu fel no te ming chu daylight ti ani e atia chu vele ferry swal chuan daylight treu te chu ni te se ani chu chhun kho en laia mu hil turin thu ka pe kho en chung zong chu ni leng ina mu hilang atia chuti pa chuan rap thak tak hian ha hi ti in anui roi maya mi te chu anin en he ho maya an hmel atang chuan an mang ang hle ni ti po a hriat theya chuta ferry fel paruk na chu mi pui kar atang chuan ron pen chuak ta chu tianga om chu atira an unawa an lo ro man lok ania ferry swal khan thil thalo enge botak ati an rina wangin a thil swal thlentir tumte titol emo suit emo thei tura lo in ring lok sarana mi pui kar om hi alo nia chuta ngui mel sak hian zanlama tal chuan har turani aron tia chu vele ferry swal chu aron rak roi maya ka thu soi zo main i ron tonga chu dan kalani sin chu wang chuan ka soi bel le theye atia chu vele ferry fel te chuan arwal hian engai soya an ron tirwal thot maya ma se ferry swal chuan ha hi ti thleng chau kala nuya
ho hu tin kalanui thelom atia ferry dang te chuan engma soi thei an nei si lo ferry swal chuan hunrem chang dang chu anei bel le ta ni zana zan khwain a har don boka thla chu alan tira tanga aral le thlengin anot fai thin turani ha ho hu a han tia chuta ferry fel pasari da chu aron pen chuak ve ta ngala chu ama hrelo tu lalfa pain a fo ma zong chung chau aniang tin man mo takin aron soi ve ta nom kar tanga local ferry swal chuan engtinemo a ferry te chuan fin chua antum arin sa wang chuan aloin ring sa thlapa ma se ferry pahni ni chu an lo chua aring hau si lova engma la a soi bel thei to si lo a chat po ho hu tin alo nui zo man to si ni chuti lai chuan lal nu le lal pa khong ei thlak tak te chu an hlim lo mel em maya ferry fel hera chuan I thu soi kha ka hri thiam lo reng an tia ma se chu ferry fel chu alo nui maya chu thilom zia chu thil alo thlen huna alo thleng mayang atia chu naulom na top na chu ani rolin boina loin tanna ani don chau mai ni anin chunga an chet lat dan han mak tur zia mai chu ingei to thiam them le zan khwa in no te chu nuya abok wak kwal vel thul chun alo ni vele ni lengin amule thina ni ti chuan daylight ter te chu note dang ang bokin a fingin a him thei em baya ma se khwalo watran de tang tia chuan amu hil ngal thina chu tiang chuan in sazu ang main ni lengin amu mai thina ni khwa a en chung chu engthil main ati har zo lova ma se chu ti chung chuan lal chung kwa te chuan ngaya an nei thei mai zela ma se ferry swalin thilpe ka tana lo pek te chu na satakin na thalo le zwala chu thano tlet le noral velte ania isianga tha atira silver lazai ang mai na lo lang re a aron lian tiala alo bial ta pop thina chumi nuwa aral le tiala chu tiang chuan zantin adang lam zela atopa phe chuan hun engemaw chen chu abo ta thina ni chu tiang tha a chet vel ang zel chuan daylight khongei thla ki chu a in thlak ve zel mai ni tha abia lai chuan daylight ki chu khovel a no te chum nalber ni in abiang chu atai no chek meya a hlim ber ani hialang ma se tha chu alo in her dang lama alo te tial lai chuan daylight ki po chu alo in thlak dang lam ve zela abiang tai moi tak te chu alo dang tiala a kutero te chu alo cher tiala topa phe chuan a khuma chuan no te hlim thla ang main chelo le thompo chhualovin amuta thina atira tak phe chuan tha abo lai chuan a thi emo anti hial thina ma se chung po chu thlare lo te hnuah chuan ngaya an nei chho vele theita tha lo lan le hun tur chu ngak hlel takin an lo thlir thina ni chuta tha chu silver la ang vela alo lan det chuan no te chu chauhmel tak hian aron che trial thina chu tiang alo ni vele chuan dim takin chaw an ei tir thina zantin chuan alo tha chhole tela tha alo bial meu chuan chu no te chu lo tai le hlarin no te du om tak alo ni le ta thina ni chu tiang chuan alo thang lian zela thlain a en to zinga nula mel thaber ni in alo nula ve ta ni mi zong in adu om wang le athin lunghlim em awang chuan an hmangai em mai boka chuwang chuan tu emaw chuan zan khwa a har chung zonga a kianga an om theinan ro man na te an siam thina ma se chu nula chuan ena ven rang ni chu adu lova a big takin thla lo ral lam ani phei chuan ama en kol tu nu chu a fim khorangai zwal thin tha lo ral chuan alo dang tiala alo song te zuala pitar tar em tong mei le lungai em ang mai hian aom ta thina arang ka chak sam le amit mudum pol re mai chau chu in thlak velo om chhun ani meya chu chuan alanda te chu makle rap thak takin a om tir boka atopa thla aral kim hnuah phei chuan thil nung te raute ang mai hian engma po ti theilovin amu hil ta thina chungte wanga ven reng adu lo po chu a om viau reng ani
ama chawa thingmun moi taka teivel te chu nuam atia a that lai chuan thlaeng hnuaia infiam te chu nuam ati thei hle boka apa chuan chulai hmuna chuan grape fruizam te le rose te hmang chuan in te a sak saka chu in chu pial tlep moi tak mai omna ko tlanga thlaeng a moi ber na hmuna chuan ania chuta chuan lal fanu chu ama en kol tu nula te nen chuan an chenga thla abial to chuan alam thina ma se thla aral tial tel lai chuan nula te chuan an hlo fo thina ani la chu hla tak taka te akal thin sia achang phei chuan thingmuna amu hil chu an mu fo thina chutianga a om chuan an pom hole thina ni lalfanu chu kum som pasari mi alo ni ve hnu chuan an ram then om loka chuan helna na satak mai alo chhuaka lalpa mi zom tak tak rong tak tak te chuan an lalpa chun thata alal thu thleng chu an nei saka lalfa pano pang takpo lo nei tu anga in chei chung khan tlan chelo sela chuan an that ve nge yang ti chuan chu lalfa pa chu a thom hno che tak mai ha chung chuan awa ka thingmuna hian kong abo ta ni chulai ram hnoi chu lalfanu daylight ti omna kha alo nia ma se chu lalfa pa chuan chu tiang angle lalfanu chanchin chu engma hriat anei velova chulai ram hnoia chuan zan alo ni thleng chuan akala chuta intero te makdang lam tak mai hi a hmuta a chu intero te a chuan ferry fel deuh te jinga pakhat hi a chenga tlangwal alo hmu ve le chuan a chanchin a hre tangal veka ma se chung tlangwal ero chuan a hre velova atan chuan chu pitar fel tak ani maya zanria tui tak alo chhop saka mutna tur khum alo pe boka chuti pa chuan a chhuale huna po atuk zana riana tur tha hmu lo chuan a ina chuan lo let le mai turin a hrila ma selal fapa chuan chulai ram hnuai tanga a chhuah vot angai thu hrilin ferry chu a chhuah san ta ni nilengin akala ma se zan alo ni don to a po chuan chu ram hnuai chu a chhuah san thei da box si lova ti chuan a kal tur kong ron ti eng tura thla alo lan ma chu nga pa in atluzal ta ni aron thole meu chuan thla chu alo eng na samaya thlabial hun thlen nan di thum ala oma thala chu silver angmain a enga chuan thingmun topna ni nge a rin hi a hmuwa chulampan chuan hman hmo takin atlana ma se awa thlen chuan hmun ol zau tak thingkung ten a hualna hmun hi alo nia alo moi em maya chulai hmuna chuan lalfa pa chu a han ding deuh hleka chutia a thlir reng lai chuan a pialam thingkar atang chuan thil engemawni var che hi a hmuta a chu thil chu a ria hle mai boka eng hnim rui mai hnuaiah chuan a in then ni in a hria a hlim thla omna a pen luh pa chuan thla ferry ani nge yang a tiril ruwa chu thla ferry chu alo hnai tial tela thlaeng hnuaiah chuan in thenin an lam vela alo hnai tel chuan hla hi hlim tak mai hian lo sarat rata ma se aron hnai tak viawa chuan chu nula chu thla ferry ani lo ti lalfa pa chuan a hrengala mihring nge niin nula a hmu to zonga hmel thaber mai ni le ngala asam chu vaimim chhol ang mai eng niin anui hmel te chuan a bul vel chu hmun hlim oma asiam thei hiala alam pa te chuan a kor fual var chu a phe siawa a hlasak ri te chu savano te hram ang mai ania lalfa pa chuan a hmu theilo thleng chuan alam lai chu alo thlira chuta alam pan chuan alo kal le a thlazung hi a ang bera van lam a thlir chho lai te chuan lalfa pa chuan thok po ala thangam lo hiala ni voi ni lai alam kol hnu po chuan lalfa pa chuan engma dang reng angai tua theilova angai tua na om chhun chu nula chu tunge ani ti zon chhuwa chu ania akyang naya om reng mai chu adua ma se alam lai chu atum thumna a alo lam chhuale hun anga lai chuan a chau to ema wang chuan alo mu hil ta aron harle meu chuan khua lo barin alo engwa to maya nulana le mel thai po chu alo bo dei to boka khoya nge chen ti hretur chuan azong kwal na samaya ral le lama akal lai chuan
intero te moi tak mai rose le lung multen abo chu khi awa muta chuina chuan nula chu a chen be sein chokalama tang chuan aluta chuta asiam tu ngil nei tak hena chuan tui in tur avadila chutia ain pa chuan tunge chuina chuan khosa ti te in azot ngala asiam tu chuan lelfanu daylight ti in ani thu in alo changa ma se bak eng ma soi bel lova a chan po lelfanu chanchin an soi chu phal ani lawani ti chuan ei tur tui tak tak te a chhop sak pa chuan thil dang dang te a hrila Peter achunga ngil nei tak hena chuan a let le talem lova ma se thla lo en le hun ngakin thingmuna chuan ni lengin a tei kwal vela chuta ama a alo om to na chuan a kal le ta thla eng pup mai alo lan le hnu chuan ral khata thil te sep sep hi a muta a ama ang pok chuan nula nal em mai chu alam panin aron leng le ta del del maya a ming chu lalfanu daylight ni ti a hre to a hemi tuma zet hi chuan nula chu ama ai ma in anal zok hian alanga nula chuan ni puilaya vandum pol ri me ang rong kor fual hi aron ha a nula chu ama zong aina nal le zwala a chan po thla chu abial kim trep to ni zan kho mai chuan el fapa chuan nula chu thlira nula chu ral le lama abo ma zong chu tianga lo thlir ngot tura di ti po ain lo thlir ngot tura di lo ti po ain sia chuta aron chaw ta hle maya ti chuan Peter omna ina chuan engtin tinemo alet le a akianga tuk thuan akil ve a khum a ko hmuah chuan amu hil ta a ferry chuan tlangwal hmel a en atang chuan daylight ti chu a hmu to ni ti a hre theia tlailamani chuan alo thowa kalchhuale mai hi a han tuma Peter chuan tui thol mak danglam zet mai hi lo pe a chuti pa chuan mamona anei chuan chu tui chu in turin a cha ta ni chumi zana chuan lalfanu chu zanlai ani male thla abial pap ma chu alo lang lova ma se alo chhuale me chuan anal to wang chuan lalfa pa chuan thok lak na chang po a hremang lova han ngei to ve ma te chu lalfanu kor fual ron hak chu dumde te thla atanga rangka chaka thui par hi ang bera dumde thla atanga siam ni zung lo eng phut ang mai alangin alam kwal vel pa chuan zai rat mai boka chutiang chuan el fapa chu a en khal thleng chuan alamin a in then vela ma se chutia mitla dona lo thlir reng lai chuan van te chuan lo thim tran ta a thli aron thotana voile khata khopui alo ri thuta lalfanu chu alalam zela ma se ama ai ring zokin khopui alo ri le a chuti pa chuan kol kila tanga kol kil le lam thleng chuan kol aron pheta zoi meya lelfa pa chuan amit a ching lo theilova ma se daylight ti chu a hliam lo ti entura amit aron men le me chuan leya alo mureng mai chu a hmuta a chu vele lelfa pa chu nula omna lama chuan atlan vata chuti lai chuan nula po chu alo tho vele to a tungei ni tin alo zota lelfa pa chuan inai mo ka ti hmana lom ti in atong ba noi maya nula chuan engma ni love kalboro alo tia lelfa pa chu lungai takina kalta a chuta lelfa nu chuan lo let le ro ka du zo takini hril angini omsia I thaim atia lelfa pa chuan ka du ang ema tha chu kanilo ti in alo changa lelfa nu chuan chu ti ni chuan kalla lo thale zolang che atia lelfa pa chu ma aya hlim lovina kal le ta lelfa nu chuan lo let le te lelfa pai ni ka ring a han tia lelfa pa chuan engwangin mo atia lelfa nu chuan a chan chu hril ini angin I om zela thudik I soi boka nilat dan min lo hril theingem ti in a zot le a lelfa pa chuan tinge chungte chu mi zong zoi nan hriang chu ti in a lo changa lelfa nu chuan ke hi chu midang anglo takin kadang lama lom ka hrelo atia lelfa pa chuan ma se jinga I thoin ni te chu en ngai lovem ni atia lelfa nu chuan chu che chu lom jinga ka tho ngai reng lo wa ka tho ngai lo ati lai chuan ami biak chu lelfa pa ni ti hre chuak zok maya akut pahnia mai hup chung chuan rang takina kalbo ta lelfa pa chuan a zui ngal vata
ma se lel fanu chu alo hoile ta akut mang chuan ron zui lo turin atia lel fa pa zom tak ang main lel fa pa chuan thu oin azui zel talovani heti chung zong hian chirdu hmuna ferry swal tak chuan eng thil nge thleng ti a shelova ma se thilom zia hriat vele chuan a thinarim em maya a doina atang chuan lel fanu deilai ti chu chhuwa ani mai ang ti a hlau hle ni ti chuan lel fa pa chuan lel fanu chu a zon hmu theilo nan a doi chu a mang le ta a lel fa pa chu zan tin a chuaka akal hnu poin lel fanu chu a zong hmu thei ta reng lo maya khua alo war la in lel fanu chu hmu tur a om chuang bok si lo a to pa chuan thla a ral lam alo ni ta boka ferris wal chuan a doi chu a sut le ta a chan po tuna chuan lel fanu chu alo in thlak danglamin alo mel che hle to bok anga lel fa pa chuan tunge ni reng a hre thei don lova chuwang chuan nun rong zet hian a fop mai ang ti chu a hlom to love atia chumi zan chuan lel fa pa chuan deilai ti chu a hmuna a lel fanu hmu tum chu a hmu zo lo thung ani zan lai alo pel vele chuan lel fa pa chu lel fanu chena in tereuh te mawi tak omna chuan a kalta chuta chuan ama en kol tu ten a chanchin an lo soi ri chu a hrita an mang an hmel le hle le ngala lel fanu chu thing huna a kal lai in a bawani ti in an lo soya lel fa pa chuan chu thu om zia chu a hre ve hau lova ma se a hriat chhun chu lel fanu a bo ti chu ani maya ama zong tur chuan a kal ta ngala lel fanu musi lo chuan thui takakal zela thingkung lian le upato tak omna hi awa thleng ta a chuta chuan lel fanu alo kal miala ni chuan a kal konga a ron hmu thei nan ti in mei chem a ril ruk ta ni a mei chem al zoi lai chuan voile khata a pia thingkung bula chuan thil engemoni dum pong deuh thar hi awa hmu ta a tu emoni mu hi alo nia chulai hmuna chuan beiseina awanga thin phudup dup chung chuan tlan phea ma se chu taksa tuam tu puan a han hlim che chuan daylight ti ani lo ti a hmuta a pitar hmel war tak mai hian alo ma chhona alu khum chuan a chalvel chu hlia alo mei mi ching boka akor a han lak kan chuan chu pitar chu zoite hian a ron ruma lel fa pa chuan o nukhong e thlak le eng thil nge thlenga a han tia chu pitar chu a room le rengota lel fa pa chuan a pom kanga a mei pui chhena bula chuan a pom phei ta a eng thil nge thleng ti hriat tumin a kut te chu han nuai saka ma se chu nu chu a room rengota a hmel te chu a mak hle maya lel fa pathin lungnem tak chuan a khongei hle maya chuta a tui thol pai chu a hre chhuaka chu nu hmuya chuan a han farlu tira chuta atana thaber tur chu lel fanu in a hruai ni in a hreta a chuta chuan thataka an enkol a ring ani ti chuan chu nu khongai thlak tak chu a pom kang le ta a chuti lai chuan chu nu mi ta tang chuan mi tui ron luang tangie nge ya ma se alamai mi ching reng thowa lel fa pa chuan o nu khongai thla lu tuk mai ti pa chuan a han kun hiama a hmuya chuan a zuk fopa ma se chutia pom chungaram hnuaya a kal zel lai chuan ami pom chu a rit tial hen a hria a pompo a har sat tiala a pom hlei thei telova a ron che deuh boka a topa phei chuan leia chuan ngat lo thei ani telova han chol deuh hlek a do wang chuan a ngat ta a ma se chu nu chu a ke nge chuan a lo ding thei tamaya chuta alukhum chu a hnunglama a in hlima chuti lai chuan ni zung eng moi tak chuan a hmel chu a ron chhun ta chu vele ni chu lel fanu daylight ni ti a hreta alo ni reng mai ni chu ni ang mai in asam rong te chu rangkachak ang rong ania amit chu vaimim par ang mai pol moi hi ania ama chuan lel fapa chu thing ala ma se lel fanu chuan a kut chu lo wanin a kai tho le ngala pitar ka ni line min fopa tuna chuan lel fanu la no pang tak ka ni na angin ka fopang che atia a fop ta chuta ni lo chuak tran tir lam chu hoin lel fapa du tak so ni chu ni em atita ni chu kha jong kha ni e to ta